Beiseina leh beidawnna Beiseina hian hmalam pan turin chakna min pe thin an ti a, ni e, a dik alawm. Chu beiseina beidawnna in a thlak hma loh zawng kha chu thlei bik nei lo Pathian chuan hnawm zinga telah min thlei thin niin ka hria. Thenkhatte chu beiseina an neiin an tih leh thawh ngai lovin an beiseina hmunah an ding thei thin a. Nasa taka bei mutmu pawh tuah hlei thei lo te chu an beiseina nen chuan paihthlak an ni thin. He hringnun an dam khuchhuah ve tawk tawkna an run chhung lah chu hlim nui ri aia tap thawmin hmun an channa sila fen atana man to awm lohna hmun beiseina an neih ve pawh mumang anga ngaihna run chu run chhunga cheng chu hringnun Hmang mek tute chuan engvangin nge ka lo pian ve? Ka piang ve ka nih leh hetiang hringnun hmang lo tura pial ral lawi ka nuam zawk asin tiin an pian ni pawh an chhia an lawh thin. An tan chuan beidawnna hi an thian tha ber a ni a, a chhan chu beiseina leh hlimna an tawn ni leh lungngaih buai mang anna an tawh hunin chu beidawnna chuan an kiang a hlat ngai lo.